Vawiin ni 19 May sanghnih 22 ah hian Haulawng leh Lunglei inkar Mausen khawhlui ah Buarpui Sumo che sual a mi panga an chuang a tunah hian motor hi a lang phak lo a lum thui khawp mai a mi pahnih motor hian an la delh bet mek a ni tunah hian tian tlangval tlawmngai engemaw zat hi a hmunah an chhuk thla a tunah kan en dawn a ni a liamna. Buarpui lunglei an ti Buarpui kan A awi ang reng khawp mai a. Motor hi lang phak lo a ni. A chhuk thlakna pawh hi buai thlak hle mai a awi tlat mai a. Lang lo motor pawh a lang lo. Engtiang vela thui nge niang tih la hriat mai lo a ni a motor awmna pawh hi a lang phak tlat lo mai a a awi ang reng sia hei.